Vawiin March ni 21 2022 hi thawhtan ni a ni a ah PUD day a ni a thisen pe turin Aizawl Civil Hospital ah ka kal mek a ni. Elo ka chang tawh lo a civil hospital bulah khan enge ehh parking na ka chang tawh lo khitah babu tlang lamah khan ka chho a basketball court bulah ka han park a ni. Vawiin hianin ehh Chaltlang bial PYD ten thisen kan pek. Dawn bakah hianin kan unau Seventh Day Adventist ten East bial tih vel emawni an pe dawn a ni awm a, chu chu ka hre lo a. Kal chho tan dawn a ni nai. Ka duh aiin ka tlai ta mah mah a. A chhan chu bike tak ngial pawh park na tur a vang em a ni a lo khat zel tawh mai a blood bank lampang kan pan ang hutah a hnui lampang khu a ni a. Ka kal sual hi chung lampang zawk ah hospital kal ngaih loh thlak hle mai a hospital kal ngaih loh thlak hle mai a lawmawm lampang ni rawh se thenkhat chu an awm tan tawh a ni hi. Kan Seventh Day unau lampang te pawh an pe dawn a ni. Lo thleng tawh maw? Aw. Eh, hei chu kan kan veteran te ni maw? Engtin mai tih ka pu? Eh, ka thei hlauh che. Ama tha dawn ve. Hei hi kan Adventist lampang unau te nge PYD zawk? PYD zawk. Khawi khawi local nge? Zonuam local chawlhmun bial maw? Aw a va lo awm ve in pastor rama kha kan bial tu pastor pawh in local a lawi turin ka rawn thlah fel a nimin lamah khan a tla vang vang em? A tling alawm a tla raih A tla vang vang mai e tling e pe thei dawn e. Aw pasal a nei thei dawn ni ka ti rawh. O positive. Ka in ang chiah nih chu a tha hle mai. Parking a ka zawng char char a. Khawi lehkha lehkha. E tinge in tlar tiraw lehkha lak phawt tur maw ka tia. Blood bank te blood bank te pawh hi in hnuai mung ka ti ka suk zawng vak a en ve lo ka ti ka chhuak a kal ngai ramhlun ramhlun lam UAD te in pe ve dawn mi in pe ve thei ngam le aw in pe ngam ang aw a sawma unau pa sawma vawngkawn hei vawngkawn lam unau te hetai kan bial PYD assistant secretary unau pa Muantea a ni. Unaupa Kimtea Chaltlang Local PYD President a ni a, hei Falkawn lamah a pe hmasa ber a, chuan Falkawn lamah tha thawk turin a kal leh vang vang nghal dawn a ni a, chhuan awm hle mai. Unaupa Kimte hi unit a pe nual tawh a, unit engzah nge Unaupa Kimte hi pek tawh ang? Tunah hnih ngana chiah a ni. Eh, kan kum zat i pe tawh a nih chu. Eh, a lo awm hle mai Unaupa Kimtea. Hei a dul te en hi chuan A la pai teuh tur a ngai la. A dang pawh hi la pek ber thei. Aw la pek aw. He lampang a chawlh hmun local lampang pawn an pe dawn a hei an ti mek a ni a, a dang pawh rawn la thleng belh zel ang. Kawp tei tling maw? A tha e. A tha e a lo awm e. Rawh rawh pi. Kam lak te. Helai chu lang lo se. A te lo a. Pe thei dawn maw mute? KG. Engmaw? Bag nei 78 nei chu aw. HV vel a chu ka tling a hei kan fill up ve nawk nawk a chuan hei chhangna a fail thei lo ni hmel a hei i chhang dik vek ang te dik vek tih kan kan pick ve ringawt a dik vek lo tih na chu ka pe thei chhawng lo a ni dawn a engtin nge ni dawn hei ka bum nual mai thei bawk a an ni pawh hian bum ve tho ka ring a i mu tha em ti ta ti ta sela nizan chu dar tlem teh thleng ka hming a inkhel ve a nen a mahse mu tha e khan ti ringawt a ka pe thei tur a ngai la a mi laksak tu pawh hi Vawni ai chu i sang hrim hrim ni aw. A hualtei te bawngkawn lampang hetah Rinzava An phone number ka lo thawn dawn che mi? Sawmsawmi Estheri te pawh hi kan zai thiam a nia. Sawmsawmi upa duata fanu hetah Rinzava Chanmari tirhkoh fapa a ni a. A hualtei Nangnu eh Rochari fanu aw kan sawi mai dawn i nu hming kan sawi mai dawn a kan theihnghilh thut chu le eh rei thanga pawh a thian pa thanga pawh alo kal nawlh mai i pe ve thei dawn mi unit hnih pek ka lo tum unit hnih pawh eh a liter in pe la nang chu hei card pahnih ka nei unit hnih ka pe ang chu ka ti khaw eh Pakhat kha chu full tawh a ni maw? Pakhat chu chu full tawh. A lo hle mai. Chu chu ngai. UPC Pentecost thisen versus Adventist thisen. Adventist unau te pawh hei thisen an pe ve dawn a. Kan unau te thisen hi a tak em? Vawiinah finfiah a ni dawn. Finfiah a ni dawn. Unau pa te ho hi Aw rawn thleng chiah Aw hei ka pe dawn a Napa sawng ten pe zo tawh anih hi Thana te I thlau em I thlau em Thlau lo Thlau lo thlau lo aw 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 a continue tho Hei uncle an thisen a pe mek a ni Hei puia hi kan lo tupa a ni bawk a Hei hi bawngkawn lam atangin Ka thei em ka thei lo mi? Ka tling lo a. Hei a nih chu. Kan kan treasurer kan bial treasurer a ni a heta unau Damtei Chanmari lampang Chanmari West lampang OB a ni hetah hian unau Patluanga Vice President a ni aw saw lampang pawh a la zel e. Hei unau Pakima unau Pakima an tih lah pastor Kima an tawng chu Aibawk bial pastor a nia thisen pe turin rawn kal vang vang mai a ni helai vang kan Adventist unau lampang te an hruai tu pa. Tlawng lo kha rawh le. Kan bial PYD Vice President Unau Patro pawn thisen a pe dawn e. A ziak mek e. Sex ah khan female a mi tih. Tah hun chu thutthleng ah hun ti lo a. Ga goi tling tawh maw? A tan lo mawm ve. A tak bik ngawt ang a thisen. Chanmari lampang kan thalai te ve thung. Kan hotunu. A thianpa thanga nen an la a a high a high sikul kalpui thin. Higher secondary kalpui thin nia roommate ania hei seventh day Adventist lampang thalai ten thisen ka ve kei ni. PYD Lotus India PYD Day te chu thisen kan lo pe bawk a i hmu khawp mai a roommate a er a roommate chu a lo vawng khawp mai. Kum engemaw zat hnuah kan inhmu a, ani pawh a lo la tlangval tho mai a hei. A lo awm hle mai. Hei chu a lawm nana chuan i hmu zeuh zeuh a. Thalai rawngbawlna thil ah ka inhmu leh hlauh mai a. Zu hmun zu hmun ah ka inhmu lo a. Chu a lawm a ropui. Rawngbawlna kan hmu a. Thisen pe zo ta a. Haw dawn ni khawnge ka bike kha aw. Hei ka bike. Hei lo la awm e. Dar engzat in nge aw a lo record le a zep ngiah lo mai a ka chhinchhiah dan kha chuan dar sawm leh mi sawmnga leh pali nia dar sawm pakhat in ziak mahse pawi lo anga ka tih kha ania engzat in nge a lo record ang aw a zeh na lai ka lo hmu lo e hemi chhungah hian a lo zep lo nia bar khawp mai tifai ngai deuh tawh a ni sawmthum a chawi a ni dar 11 atanga dar hnih darkar thum ang a nih chu eee petrol pawh va la ngai ni mahni inrinni huan kal velna petrol kha la miah lo a a lo zo tep tawh a ni khung le. And you got me asking why.